ole tuna hian arsa hote si molwang deuh si tui dewa siam dan ka hril dawn chu ni hei arsa nia chuan ta hian na bol hlo kan tel tur hei hi tomato alu tlem le purun sen le var chuan hei hi an thur chuan hei hi buhfai ani boka heng ho hi kan telanga chuan tui deuhin kan siam dawn ni lo ti ve ro in zong chang khopang hei hi ti hian tui kan leianga ti chuan kan phitanga a min huna ai thei ani mai dawn ni le no chhum in ta a kukar kan lo hongang kan en chinang hei ani ta ni buhfai kha buh tam kan du le du lem kan tel tam lo mai a chuan a du in zino te an tel bokanga ni kan du ang kha kan tel to mai ni hian hei thei ta ni tui hle turangai ni hei purun var rot nia hian arsa hang chhum ne hian kan hme dawn ani ring rem em a tui em bawk ani